Aw Lalpa, zainah hian i chhiahhlawh te tling lo te te te, felna reng reng nei lo te Lalpa hun tha min siam sak leh a, i malsawmna duhawm tak mai te min chantir leh avan lawmthu kan sawi e. Zainah hian kan lawmna chu Lalpa nangmah danah ni sela, Kan chakna pawh nangmah lo ni fo rawh se. Zainain Lalpa ropui takin leng la, i lalzia rawn lantir leh ang che tih ni malsawmna khawngaihna Isua Krista hmingin i hnenah kan dil e. Amen. Le hei inkhawm hi kan han insawm viau thin tak na a, a peih lo na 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 hi chu ak tih luih theih lo a peih chin chin kan kal hi tha ni mai a. Psalm number sawm. 58 number 59 chang kuana hi kan chhiar ange. Aw mi ti chak tu ka nghak ka nghah reng che hi. Aw aw mi ti chak tu ka nghak reng a che. Pathian chu ka kulh bing sang a ni a, ka chungah ngil nei ngil nei Pathian chuan mi Ngilnei Pathian chuan mi hmu, mi hmu, mi hmuak anga Pathian in ka hmelma te chungah ka thut, ka hmelma te chungah ka duhthusam chu mi hmuh tir ang. Pathian chu kan chhiar te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan Aw mi ti chak tu tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Hei nizan lamah te kan hria a, kan uat chuan min buaipui em em mai a, ka khua sik Sang em em e 104 a ni a, helai hmuna ka in kan awm lai atang khan ka dik vak lo va, amah chu veinah engtin nge niang aw tih ka ngaihtuah reng laiin aw mi ti chak tu tih hian min ti harh ta em em mai a, Lalpa hi min ti chak tu ni lo se chuan dawngte hi e thlanah an vui liam tawh ang. Lalpai min tanpuitu ni suh sela chuan ka nunna hi tih bo tih ral a ni tawh ang a, he khawvel atang ta hi pek chhuah ka ni tawh ang. Amah chu mitna Pathian chu ka nghak reng a, ka tawngtai thin a, Pathian inah ka dil thin a, Lalpa min khawngaih ve tawh ang a, Zainah chuan Lalpan min ti chak tawh ang a, Natukah chuan keiin ka kal tawh ang a tih ka suang tuah thin a, suang tuah na mai a ni, a tak ram a thleng thei si lo. Amah chu veinah hei nachinah ka lo kal phei uat leh lampangah ka lo lut kual a, Chutah chuan na em em an awm a, kei erawh chu Pathian fak thei te leh Pathian ena tawngtai thei ten ka la awm hi van nei ka inti a, Zainah pawhin mi van nei ka van inteh lul em tih hi ka rilru ka ngaihtuahna a lut a ni. Chuvang chuan tunah kan kan tun kan khawvelah chuan kan thalai te min tichaktu Lalpa a ni tih hre lovin Ka chakna a maw, ka theihna a maw tiin kan tlan a, nuam kan chen a, hlimna kan zawng a, hlimna tak tak a awm si lo a, rah seng kan tum a, he khawvel hian rah duhawm reng reng hi min lo chhuahsak bawk si lo va. Chuvang chuan Pathian kan nghah reng mai loh chuan, Pathiana kan hlim reng mai loh chuan tih thei a awm reng reng lo a ni tih hi ka thinlung hian a hrechiang em em a ni. Vawiinah kan chaplain nen kan inkawm a, Pathian duh kan sawi a, pian tir ata ke bai kawngkhar mawi bula an dah ni tina kut dawh khan beisei nei takin Petera te hnenah chuan thil inhmuh a beisei a, kut a dawh. Petera leh Johna chuan an en reng a, Petera chu mi an en rawh a ti. Aw, lo lut ru. Tangka leh rangkachak engmah pek tur che ka nei lo. Nimahsela, ka neih chhun Nazareth Lal Isua Krista hming ken kal tawh rawh ti a, kha pian tirh ata i che thei lo, kal thei lo pawh kha a ke te kha a lo tha a, a lo kal thei i ta mai a ni tih kan hmu a, mi chak kha a lo ni ta a ni. Chuvang chuan Zainah hian damlo leh awmpuitute tam lo mah ila Lalpa kan lama atan a, Lalpa min awmpui tlat chuan min ti chak leh dawn a ni. Lalpa hnenah kut kan dawh a ngai ve nih chu. Pathian hnena kan tawngtai kan inlan ve te pawh a ngai nih chu. Amah chu kan inlan tlem em em mai a. Pathian duh danin kan awm lo a, keimahniin tha kan duh dan hian Pathian kaihhruai kan tum avang hian Pathiana thil kan hmuh tur tam tak te pawh hi kan hmu lo fo a ni tih kha a lang chiang hle in ka hria a ni. Zainah hian ka thinlungah thil pakhat a lo lang lian em em mai chu, enge Lalpa hnenah ka beisei chu, eng tikah nge Lalpa lo thleng ang, eng tikah nge min tih chak dawn ka ti thin. A chang chuan ka bei hi a dawng rum rum thin. Ka lungngai ve thin. A chang chuan ka mang ang em em thin. Amah chu ka mang anna ka ti lang ngai lo va, tu bulah mah ka share ngai lo va, sawina pahnih ka nei a, chu mite bulah bak chuan ka sawi ngai lo a ni. Mang ang leh lungngaia ka awm pawh hian Amah chu Lalpa ta kan ni a, nuam zawng zawng kan ta an lo va, hrehawm tam tak turin vanram in lut tur a ni a tih hian ka natna ti min theihnghilh tir a, Ka lungngaihna ti min theihnghilh tir a, Pathian beiseina chu ka lo nei leh ta a ni. Chutiang chiah chuan Zainah pawh hian hei ka lo inkhawmpui te, inngaihawm dawn hle mai naktukah nangni erawh chu he kan Christian Hospital hi dam takin in chhuahsan thei dawn a, lo dam zel ula, Pathianin awmpui zel che ula tih hi che sula tih hi ka duhthusam ber a ni. Zainah hian Sam ziaktu hian, Aw mi tichaktu ka nghak reng ang che, Pathian chu ka kulh bing sang a ni si a, a ti. Lalpa lo chu nghah tur hi kei hian ka nangni pawn in nei chuang lo. Mihringah kan an beiseina kan an nei viau a, a hlawhtlin loh chuan tawrh tunlaiah phei chuan an ti thin, tihpuitu tha neih loh chuan thil tih reng reng har an ti a, kei phei chu maw sawipui tui tumah ka nei lo. Sawrkarah chumi chu distable i ni a, chutiang chuan dil rawh min tia sawipui tui tumah ka nei lo reng reng. Kei anga damdawiina Mizorama awm rei record break hi an awm ka ring lo ni. Chhut chhut ta ila. Natna leh arsana ka tawk a, nizan te pawh kan khua sik a, kan doctor te kan nurse te min khawngaih em em a, ka ei chak te min zawt a tikhan zingah te artui kan te min zuk lei sak a te engmai ei thei si lo an ti a. Chuti khawpa hmangaihna chu khawi atanga lo chhuak nge kan tih chuan Lalpa ka hmangaih hi He Lal Isua ka hmangaih hian midangte min hmangaih tir a, midangten min lo hmangaih a zawk a ni. Thil dang vang a ni lo reng reng. Dawngte kha va hmangaih ngawt thu awm lo turu, va khawngaih ngawt thu awm lo. Veinah pawh kan doctor sang sang in kan intawk a ni chin lawkah pawh engei khaw sik a ni khua sik lem veinah te vei hnih chu sik a mahse a sang em em tawh lo. Kan kan ka dam mai ang kan tawngtai zel ang ka ti a ni e a ti. Tawngtaina lo hi chu kei chuan machhuan tur hi ka nei lo reng reng. Hei Apu pawh kum 80 leh tih chuang a nia. Tawngtaina hlut zia hi a hre chiang em em in ka ring a ni. Tawngtaina chuan thil tih theih loh a nei lo a, luh chhuah zawh loh a nei lo a, stand fai zawh loh a nei a, hneh loh pawh a nei lo a nih chu. Ramhuai nawh chhuah dawn pawh khan tawngtaina chauh lo chuan a tih kha turu Bible kan chhiar chuan a pawimawh em em nga tinge ka ti hi damlo te pawh 44 kan awm a 44 zingah chuan mi panguruk pasarih pariat tal chu lo inkhawm thei turah ka ngai kan awm chuang lo reng reng mai ni. Pathian chu kan duh. Mahse kan nat lek chuan Pathian koh te kan that chhiat nan kan hmang leh a. Doctor ah te chu hian em ni rinna kan ngah. Doctor te chuan damna chu min pe thei teh meuh mai engmaw chenah. Mahse Lalpan chu pawh mala sawm loh chuan damna a tling lo a ni. Vawiin zanah hian ka sawi duh chu i Pathian tawk turin i inpeim. I Pathian nena leng dun tun i inpeim. Nakinah chuan Bible an kinah chuan e hospital awm lai te khan inkhawm te kha an buatsaih thin a i lo kal ngai si lova i natna ringawt ka i hmu leh kei aiin mithiam te a rin na i ngata min ti veng tih hi a hlawm a ni turu. Chuvang chuan ni tha lo te leh hun khirh khan tak te a thlen hma a. Lalpa kana min ti chaktu chu Lalpa a ni tih kan thinlungina a hriat reng hi a va pawimawh teh lul em. Ti tak takah chuan kei pawh zainah te hian inkhawm lo dawn la inkhawm lo thei lawm ka nih. Ka mu mai mai chak lutuk tunah pawhin a vote ka ti ka khuai la sik er er a ni tunah pawh hian. A hreawm lutuk. Tumah awmpuitu leh kantu pawh ka nei chuang lo. Chhungte ka dam loh pawhin min buaipui tawh ka dang nizanah pawh kha kan thenawm kan then kan thian kan thenawm nu dikin ka ti buai em em mai a ka tui ha luam huam mai a tui min pe tu pawh ka nei lo a ka ko a tui min pe a min intir a min buaipui min bawh bet a damlo ani te kha ani kha lo awm lo ta hlauh phei chuan nizan khan ka khur ka khur ringawt dawn tihna kha ni ringawt mai ni. Ngaihsaktu neih te a va hlup awm i ngaihsak thin a ti. Pathian chuan min lo ngaihsak reng a, ama mi chu harsatna kan tawh pawn tanpuitu Lalpan min pe leh thin a nih chu. Chu tanpuitu chu Lalpan khawvel mite, kan thian tha te, kan laichin te ni miah lo tih min lo siam sak leh a. Nizan te hian ka lawm em em mai a. Khawsik tui han ban dawn pawn ka khur a sal tuk 104 ni khawsik ka a sang a ni dik chiah sawi chuan a hrawm em em a ni. Veinah ka thenawm pa 102 ni kha ringawt pawh kha buai a nizan te hian rilru fim put hram hram kha ka tum a. Mar chutah tak chuan ka thin lo lo lang lian chu aw mi ti chak tu ka nghak reng ang che ka nghak reng che Pathian chu ka kulh bing sang a ni si tih tak hian min hneh a. Lalpa ah chauh ka innghat a, ka lo thi dawn a nih pawn Lalpan min hruai dawn a ni tih ka hre chiang a. He ka lei taksa chu lo thi te pawn tam tak chuan maw a atana tha zawk te pawh min ti ang. A damdawiinah khan inkhawm te kai hruai thin a sin le te mun min ti ang. A then chuan a dawngte kha ngaihawm a sin le fiamthu duat te pawh an ti ang. A then chuan a a sual em mai te pawh min ti ang. Mihring kan nia, mi fel famkim kan ni bik si lova. Amah chu kan chak lohna hre lo, kan chak lohna kan hre reng a nih chuan Lalpa rawngbâwl te a har em em thin. Kan chak lohnain Lalpa a chet ve theih nan kan intih chak a ngai a, kan rilru kan intih pau khauh a ngai a, keimahni kan inbuatsaih Pathian lampang kan hawi a ngai ni. Joba chuan a tawp ber a ka sawi duh chu, Joba chu pan chhian a khat a ni tur. A nupui chuan a ngai rengin min i awm dawn. I Pathian sawi chhial a thi mai rawh tih mahse Joba khan Pathianah khan a inti chak tlat a. A nupuiin a thusawi pawh chu a ngaithla lo va, Nang hi hmeichhe a tawngin i tawng a nih hi, Thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu lo a ngem ni? Lalpan a pe a, Lalpan a la leh ta a ti. Chung zawng zawngah chuan Joba chuan thil sual leh thu sual a sawi miah lo. Chuvang chuan ka nat pawhin ka entawn berain Joba hi ka hmang thin. Ka lungngaih lai ber pawn Zoba hi ka ngaihtuah chhuak thin. Ka retheih lai ber pawn Zoba ka ngaihtuah chhuak thin a. Tirhkoh pawl te pawh tan inah an tang a, da, tan inah an tang a, an kut chu kut kawl an bun tir a, thing kawl a niang chu an bun tir a. Mahse hlim takin tan inah khan Pathian an fak a. Pathian an fak na chuan an kuta kul, kul, Kawl bun te chu a inphelh a, thir kawngkhar chu a lo inhawng ta a ni. Chuvang chuan Pathian hi natna tuar chung pawh, kal thei lo che thei lo chung pawh ka fak ka fak na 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 chuan engtik nia maw chuan Lalpa hian he ka kal thei lohna min phuar vel tu te, min tina tu te hi Lalpa hian a la ti chat ang a. Lalpa thil tih theih a miracle takin a life in tiang aw tak takin ka la tawng dawn a ni tih hian ka in ngaihtuah thin. Chutah chuan ka chak leh zual thin a nih chu. Ni lo se chuan ka chau tawh ang. Hei a pu chuan min hre chiang a, a lo awm zing tawh a. Vei khat mah hi ka lungngai hmel hi a hmuh awm ang hi sawi tur a hriat ka ring lo. Ka nat avanga ka phun nawi pawh hi a hriat ka ring lo. Amaherawh chu mihring ka ni a, mi chak lo ka ni a, rinna pawh ka chak lo em em a, chak lo chung chung pawh rawng ka bawl zel ni hian min ti chak a ni. Hei na tuk maiah a pu te pawh inchhuak dawn a, Khawngaih takin i chhuah hnuah pawh ka hming lam in ni theih hram chuan helai rawngbawlna pawimawh tak hi ka chhunzawm zel theih nan min lo tawngtai pui turin ka chah ve mawlh mawlh che a ni. Mahni chauh pawh inkhawm a tul pawh mahni chauh pawha he rawngbawlna hi Lalpa ropui nana ka chhunzawm zel theih nan tin YouTube a lo thlirtute pawh aw Mi tichaktu tih ah kha innghahna ah hmang ila, min tichaktu chu Lalpa a ni, min vengtu chu Lalpa a ni tih hre reng ila, kan dam chhung ni tawi te hi Lalpa nena kan chhiar zel theihna turin zan in atang hian min tichaktu Lalpa nghak reng chungin hun leh ni te i chhiar zel ang u tiin Isu Krista hmingin thinlung takin kan insawm e. Kan thisa leh Bible chan kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan tawngtai leh lawk ang e. Aw Lalpa, i thu tawi te kan tih rik leh kan puan chhuah tak te, a ngaithlatu lo thlirtu zawng zawng ten tisa leh thlarau hlauhpuina kan neih theih nan khawngaih takin mal min sawmsak ang che. Thlarau thin hi min awmpui zel la, Kan hnen lo cheng la, inkhawm tur te lo hruai zel la, damlo leh awmpuitute pawn inkhawm chang te, nangmah fak chang te an neih theih ngeina turin an hnenah thu min sawi sak a, mal min sawm turin i tanpuina Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.